Ole thil chei hrang hrang tilang leng mu nom ti tan lo en le tan thei angin video kan an la kwal le anga video hi kan buai thin sia kan la lut tuk man thin lova kan lak ang chun te hei kan ron tilang le don nia hei hi Yamaha bike hote khania ti te khian asira adum trial ka kanan siama chuan hei ikoven hi ambulance turani anei tu ten anon design tira pum hian kan tuam vek don ani moi don ani khi sahar kan ti khi sarang angkhania PPF hei tun laia paint protection film anti ang hi ni ta ti hianin hemia he tianga hian kan prina khi zia chi hrang design hrang om khenga han print chhuaka he tlai a hmalampang hi a pawl dalania tin atian atak chho chara topa chona pawl takin ti hian an chuak ta ti chuan contact number velte kan handa feka design khi aruk khian rang neu ang chi te khi in mu thiam mai ang tiang khian kan handa ta khi kan nau ten an han chei an han bel le nawa chuanin king ho khi transparent langtlang thei anga kan print ani wang khan samputu yang chi mo khatiang kha man angaya chuwang chuan hi ro le vek te ngaya hei thian uluk takin kan khoi thin ani atir lam hi a pawl dal takin a intrana a top lamah hian a pawl takin ti hian a zam chho ta ni moi khop maya hei pawh hi anei tu te pawh hi an lung awi viau chuan kan hria khi a bonnet ah pawh hian design khi a ruk khian kan zep vek ani tunlai chu ikoven chei hi a lar khop maya ikoven hi kan chei ta maya maro chu tunami chu ambulance ani ta khi tikhian kanon la chiang deuh hleka a design a khi in lo hmuh duh takin common lo thei khop mai hei hi anei tu tena design an ron nei sa ang kha kan hmang talawa anni khan AI vel an han design tir khania maro chu design thar hlakin kan han design saka ambulance turani wangin smart si khatiang chi kha kan duan sak ta chuan heta hian an mani biak pawh theina number te kan chuan kai tir veka heng hi bel thu ani lo kan ti to kha print ngal vek ani heng puanah hian puan han ti mai la heng kan bel na tur anga hian chuan kai tir ngal vek ani ti hian kan an zo felta hei chi hrang zia duan nei te pawh kan ti chuang kai zela ikawng zawng ama hrengreng la ikawng te chu a kawh hmuh zelang che tih te khi tiang style design hrang te pawh kan an bel tel zela ti hian hei a lan dan chu lo ni ta hnunglam te pawh design pawl nen khi khat vekin ti hian kan zawh fel sak thei ta ni mawi ve khop ani hei pawh hi tok tiu teu tak ani a motor te nen pawh hian in hmeh khop mai ti chuan kan zawh tawh hnuah hei ti hian an la chhuak ta min tlan hawsan leh mai dawn ani customer te nen hian kan khawih chhung hi rei thin awang hian kan in kawm ngei hman thin hle a hlu kan van ti em nuam kan ti thingpui hang sen hang pawh hi kan lum zing thin khop mai chuan heng te pawh hi hei logo tur ani lir thei pasal tha
ti ni a chuan heng te phoi kan han print saka kan logo ke ni hi kan logo kan print hi tlemin aman chu asang deuh hleka a chan chu kan ing man te to kan ti kha hei Lilzo-a ron kal lol maya car cheitir turin ron kal lawa hei hi thing ti kan ti ang kha ni i anu ta na ron siam ania hei house number te hei hi an house number ka ti anga an tar tur kha nia khimi kan design kan bel zo to nu khian ppf khian kan ti hnan le veka mar chu a car khi a bang rang lai oma cheilo loila kan tia kan an design le nun hoa car hi hei Lilzo ya hei tlai rang ho hi mo hetlai hi thua enge hlia khu le turania kan hlia khu le dona tunai chu hetiang car a bang rang rong han ka dona to si ang chi hi kan khoi na sata khop maya a tha ang reng phian le ngala rong kap don se han an zot kwala to si a tin an rong ka tur khami kha original nen lo in ang chi le thin lo wang hianin keimani lama hian rang chei thua nan mo rang lai kha design si in chei moi na ni pa form si in ti hian miron pan ta thina in seng tam lutuk lovin ti hian kan lo chei hlia khu sak thina tunlai chu pa ho po hi an motor nen rong kal na sak ta khop mai rang hetiang hlia khu tur hian chu tuna po hian kan ron soi war du deuh hleka sum tam deuh in sen ngai lo in hei design nal si motor chei si in ti hian an hlia khu pheile mak mai ni hei Lilzo car po arang a khan hlia khu pheile dei mai ti hian tha em mai ni ti hian car a chei em mai boka Lilzo la kom nuam bok kan ti na sa thin khop mai sai lo te po car kan an chei zowa anu te po miron tlo le zela khatiang kha ni kan customer te hi an fel em ti hian kan an khoi zowa an tlan liam wanga anua kan dor lampang anon tlan po hian anon chola ti hian anon lu ta nei tu chan chang tak hian anon lu le thin lai te hi kan lom em ani dor danga hianin thil kan valeya anua kan an tlan pel pon kan chuang kai le manglo thin ani ania ma se ke nia ti hianin anon chuang kai le zel lai te hi pathian na tho ani kan ti lo thei lowa pathian khongai na wangin ti hian thian tha kan siam zela kan kom phak lo mo kan biak phak lo turanga kan lo ngai thin te po ti hian kan lo in bia kan lo in thian tha thei zel la hi ro pui kan til tu kani pathian na tho ro pui tak he dor kal tlang hian kan mu zel ani ti kha kan soi zau du ni se he ta hian pick up hi anei tu pa du dan thlapin heng hi adu wangin hei han ron tlan lu le rup maya king ho ki siak eng ti te off road 4x4 ti te ki an nalani rong kan print ki dak thaboka an bel le dona ti hian hei moi khop maya in huang khian color dum sen kimi off road ti avar in pol ho te khi moi takani design zong zong te nen khian chuan a bonnet ah khian logo han chuan kai tir le wa boka hei hei adu ve kha chu rong kal mai tur ani keinin kan thei topin design thei pa topin kan lo design sak le cheunga kan ron print chu sak cheunga kan bel sak le don cheu ani ti kha kan an soi du boka hei hi amoi khop mai hei ti khian alan dan ani khi hei lo en chiang ro adu ve te nom chuan hei hi long tlai lam car anita kanin biak na rei to pungneta ania
kan in biak na hi rei to a milon phone thina adu karon jin phei hun chu kan chei don nia tia hei ron jin phei thut maya min belok em lovin ron lang hlol maya akar hi zan khat riakin na ron da kan khoi chara jing dar ni thleng kan khoya chuan khi thom that ngai lai te kanan thual tha zela a thon ngai lai te kan thlona kan bil vek dona van kan cheina tur hi ni hi pafel deuh mai ni chu kar laka hian hei glimpse car kher ho ina hei hi an motor khoi tur bumper miron rep tir boka an ni dor changtlung jok tena miron pan te hi kan lom khop mai min ring to ka miron pan te kan loma thei to pin kan lo uluk sak ve ni zelina hei kanon tilang lok kar laka bumper chau duang chi te poka hei ti hian kan chei sak feka kan rep sakani maro chu a hau tak ve khop mai kan chai rei khop mai hemi bumper pani po hi aki koina salutuka maro chu thadeu chuan kan chuanin kan thria ni thil du ulukan nia an lom ve khop chuan kan thria chuan hei puhna ta car hetlai te pawh hi a plastic kha a da to a heng te pawh hi hei a ti dum that na ang chi khan kan an ti dum that sak le veka tiang te pawh hi kan ti sak vek theia ti chuan ani hi adu khir ka ti don nge adu class khop maya sapram mo US vela an police car anga khati anga chuak thei tur ang khan design hi adu ni chu tiang tur chuanin ti chuak kan tum don nia kan an tia du dan po kharon nei deuh big veka minan hril mala akar hi voi thum kan hel chuak ani khatiang soi khanin dor kota ngan hung phota kan hel chuaka an soi dia ta teng ki china bel turte anung lam ki press ti an lo bel sak te thleng khiang kan thon thaveka a phones te kan an ti dang lam dona ti chuan hei ka naw te khoi mala hemi ba ka hian chei bel tura moin ti ang kha min ti bel sak ulamar so a ke ni chu press mi te kan nia rang lutuk kha ka du lawatia ani hi kan soi zau le longa dalong tlai post ti nei tu khania fel khop mai hei an ti hian ni nen po hianin kanin thian tha unau char tamia mai ni heng thil chei awang hian lomom kan ti tak zetani video po hi lo en ngei ka ringa chu chu kan soi lang du hal ni se khi ti khian kan han chei zo ta a moi ta khop mea hei a du dan hi a tok riawa ti khian kan chei chhuah chu lo ni ta a bumper hmalama son a sen kan zep zewa chuan hei heng te pawh hi a phone press ti te pawh hi kan han ti dang lama hei lo en kual chin te u ama alo chei sa te pawh khi a carrier alo vua te pawh khi nal reuh khop me heng te pawh hi chuan hei stripe te kan han dah sak zewa stripe ringot hi a ruah deuh hlek awangin a pheiah khan a dum te kan han dah a chuan tengki cover ah hian hei a klap tan em mai te pawh a logo te kan han chuan kai tira hei hnunglam bumper matte black in kan rep veka ki tlai a duma ho khi kan khoi lai zel ani ta kan rep lai zel ani ta hei ting ron la kwal zel chin anga hei hei ti hian chuan khi tlai var te reuh te khi dalong tlai post ti khami scan theina mo barcode kan ti ang chi khani ta hei hi alan dan ani tiu teu mai na nal ta khop maya
chuan khi tlai bumper sen khi kan an dah le zeu boka khi mi sen khi aron ti highlight nal le ta zeu mai ni heng ho hi chu USB la an police car adum le avar in pol ang chi deuh hlek kha tikha na lo ang ta em mai ni adu thu samin kan chhuah saknin kan hria kan lom khop maya hemi hi kan chei zan atu khianin puchan te a kun na thok huang nen khan ron kala scooty na ron hruaya puchan te a po kha tui ani a scooty kha ron chei tir ta viau me a lom khop mai ni po hei tlan chuak ta a chuan heta hian kulikon lam kan customer hei rang ho hi rang thu khop maya kapu hi chuan khitlai a te khian ranga chung te chu puti hian kan bel sak photanga kan han note mam le vek nga chumi zo chuan arang hlia tur khan design kan siam don ani chuan hei mi china ka soi ang khan puchan te amo kut na thok huang te po khi a scooty kha aron chei tir vea rang lai a bok kha met black in kan ti saka a tui chho tel tel a rang a piang kha kan tuam chho khan rungat mai ni to pa phei chuanin apum lo lo hian ti la te kan nui kha za zo khop mai chuan hei mi china kan ron ti lang kha khi arang thuk kan ti thaka om tamia lo me hei tian kan hlia le zeu mai ni hi design khi nal em mai ti hian kan an siam saka kan hlia le zeu motor rang nei ho kha chu ron tle phei ro hei ti hian nal deuh deuhin kan lo ti sakang cheu chuan hei khi adum fender chunga mi te po rang mo khatiang ho zong zong ha kan hlia khu cheina ni pa form ha zel hei ke chunga mi ho adum te khatiang khan kan an ti sak zel ania chuan hei entok an lak thar hi hemi rong hin du lo thina khi glossy in kan rep sak veka a sticker om kha hei kan nau te hian kat chhuah sak le vek nga original sticker khati hana ron lang khi tiang hian ron lang le mei don ni khati te khanin idea sang hian nal deuh hian kan lo ti chuak mai zel ania in ron kal zel te u tuna po khian original sticker kan rep hnan ta ka kha akat lang lenga khi tikhian moi takhan original sticker kha aron ring tlang le ngal mai ani kan tuam vek ton huwa khan khatiang khan kan ti zela ta hian ento khi a fanuta turania kan thil chei vel IG vel a khan alo hmuwa miron panwang fanga hei space lampang rong kai ang chi khan mo van theng reng ang chi thim khan kan chei top mai don ni hei chu kan thiat dar veka kan thiat dar vek na chan chu kan bil vek don a chan chu hau takin rei deuh don ma se hei kal tlang pui char char kan tum to a lo kau let le chu ti kha ti ang chi kha engemaw complain kan don ve zeu ta ka wangin kan film khur le zual to a tuna chuan kan bil vek to don ani kan bil vek zel don ani hun chu dua a khoi chung po a le tin a in rei hleya amar chu customer te po an lom zok nan a him zok nan a tlo zok nan a dai rei zok nan hei hi kan kalpui to char don ani ti kha kan soi du ni kan mechanic te hian an thon feka ti kan thon zo to nu a hei ti hian moi takin ron chuak le ta kan vuah khom le feka moi khop mai hei landan a seat khi ai mil to lo van seat cover hi kan thlang hna don an tia adum hlang tharin an thlak don ani hei space mo van theng reng RC te sang khatiang ang chi kha an du wangin kan han da a chuan hei hi an khua kha hret a chia lova ron ding lu drupa tlaya a du dana ron nei nga la ngau te kher le a fa te thalak kha a hmalama driver side le lam side a kan danga khi
back door a khian ngote kherin akalanga chuan so tlai body phei a chuan ngote kher kal phei le zeu bunga bonnet po ngote kher thoin kan stripe lenga hei fate thalak hi kan print vek boka noi lampang design kan an kal tir boka ti hian ngem nal donem lo en leng o comments lama te khan nal don nge don lo in moin ti nge ti lo ti te kha an comment le sap sap ula kan channel te hi mino share kwal sak ur te u sum save na ni hi o I sum save na chu wangin milo share na sakula kan lom hle don ani di chuan khi kan an bel kai ta a khi hi alan dan ani ta a pon lama kan khoya wangin light te kan an chi thowa mar chu du thu samin a eng lo mai thei hei hi a kong kha chu an zo fel to a fate a upa jok le no pang jok jasper ti le pakhat kha le lam a chuan kai tur ani a hei hi a zia chop po ang khop mai thalak te hi nal reuh lutuk khi te hei o kan ron la chiang e nai deuh hleka te khi khian a mizo rai khop mai mizo thim rai khop mai hei chu mo du dan te hi a in ang lo nia nal ti zong te in ang lo ania chu wangin in soi sel sak vak lo tur o heta hian sticker hi anon bel le sewa ti hian zan lam po hi kan in hong rei thina hei tianga in sizing le lop a pon lama an bel sak le chara ti hian kan in dai lo ve thin khop mai kan na hi lei chu kan lai ur lo nangin ha thak ve ni leng hian kan ol man lo ani jing tlai lam dar ni vela hian chote kan an eya chu tiang vel jing chote mo kan an ei man chau a ti hian tlai lam eroi chu kan engemaw hianga in tipuar vel mai chang te hi tamani chu tiang khop chuanin kan lo bei ve na sa nia in motor te in bike te in scooty te nal dewa chhuah tur hian chuan mi china ngote kher kha kan an chhun zawm le anga a bonnet ah hian khi kal le dawna stripe ang turin a kal le dawna tunah hian tlangval ram din an zut le ho mai ni tikhian bonnet chu kan lo zo fel le ta a he o lan dan chuan khi a hnung phei po kha ava in choi moi turin kan handa phei le zawang o te kher ti hian hla deuh hlek atang kan ron langa in an thiam thei nan hi lan dan ani moi takani moi tak heng te po hi dang dai thei hlomani chei du dan hi ke ni po hi hian kan hlim pui thin an nuam kan ti thil thar hi ti hian ke ni po kan hmu ve zel hi nia a hlim om thin khop me nuam thin ani ha dewin han belin han thok thin mai la a top khar na hi anuam thin khop mai a mu hi nuam thina motor te moi takin an chuaka two wheeler te moi takan chuak le thin hi anuam ani a hlim om ani nei tu te an lo lawma nal moi an lo ti ve phei chuan a hlim om ngoi tuna chuan ni po in la chuak fel le don ta in bye le ta ni kan lo me